technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang khat zakwa somkwa paria dai tu ati chwa family comedy movie mu nom tak mai summer ke ma changa Phir unaute inhmuchhuak dan le no pangte ni chunga anchung kwa zom khom le tura an be dan mu nom tak mai chu the parent trap tia hian kan clear hole don ani California cheng me cheno pang heli chu kumria chung zo tur summer ke ma chuan akalve a relote a chian thar siam ngal thuain California achanga ron kalani awang chuan a chian te chuan a khosak dan tele Hollywood milar tam tak a mu to le to lo te chu an zon ngal char chara ma se heli chuan apanen chawa khosa an ni thu soin simple taka an nun thu te grab huan zau tak an nei thu te le apa chu a chian thaber ani thu te chu a chian te chu ashila ti chuan an bek cheu chu kengin an room lam chu an pan ho ta dialani Revak lo nuwa me chenau pang eni po chu an butler Martinan kar changkang deuh nen hian atha eni chu angai to deuh ema wangin eni chuan engkima thatur thua shila ti chuan Martina chuan eni in amamo engkim apai ti a enfel nu chuan an signature greeting ti in akal santani chumit lai chuan Hailey chu fencing competition a chuan atelve a atumpui te chu a ne zela wangin an kem fencing champion anita hiala instructor in Hailey chau tu an omlewa zo po chuan tu ma chau ngaman omlo nima sila revak lo nuwa eni chu aron langta a ane ngei chu in ring big lo ma se tumve shim adu thu soin an in beita a ma se an han in be che chu rin ai takin alo thiam ve ta phian mai refe an in ve nu chuan eni chu achak zok ta hlau maya Hailey chu an bul maya pula chuan lulutin azak le eni in kai tho atum po chuan Hailey chuan alo pot la zui ve daya no pang dang te chuan an lo nu sup mai instructor in inchibai tura a hanti chuan an helmet chu phelin in ma chonin an dinga chuta le an han in muchia chu an thong chiang hle an mel chu alo in ang chia maya no pang dang te po chuan makan ti hlom em awangin Hailey chuan tinge makti mel dewa min en sup hloma atia chuta eni chuan achan chu kan in an em wang mole thi en a chang ma se Hailey chuan eni in fencing contest a ne chu alana hle a athin ti rim ngei chu tumin an in an lo thu le ani aya a mel that da izok thu te chu asoya vane thlak takin an in ti thiam lo uzwal ma ngein instructor chuan arun beng dai the shamani zana chuan no pangte chuan an ruma apokalan khela chuta chuan eni in ne na changzelin Hailey chuan in la confuse hian aron chau vele a chuti lain eni po chu a in ring to khle ti chuan a chak lo zok chu dila zwan thlak an rota a chuta reitok takan khel nu chuan eni beiseilohtaka Hailey chu a chak zok ta hlau mai an in choi na ti hlo tling turin eni chu dila chuan azwang lu tangeya ma se Hailey chuan lo prengin dil kama eni thom no te chu alo thu ruk sak ta dayani ti chuan atuk zinga eni chuan phubalak nan Hailey bungrua te chu in chunga ada chhoveka chutiang chuan phuba an in lak sak ton reng mayani atopa phei chuan Hailey in eni ta na athang kama chuan an instructor pahni te chu an tal o pha ve ta hiala chuwangin eni le Hailey te chu isolation cabin a chuan an da sang ta dayani chu muna po chuan an la inti boy chun zom zel thawa nima sela tlai khat thlina takarun tle chuan an in mel mak na chu in chan that na aron chantir ve don ta Hailey in tuk ver a khar hlei theilawa wang chuan eni chuan a thei to pin apui ve ngal wata chumi nu chuan an chanchin ve chu in zot tonin Hailey chuan apanen chawa an khosak thua soya chuti lain eni po in anunen chau ani thu te chu alo soi ve bok chutia an ti zel na atang chuan an nu le pa te chu nupui pasal chen to ve an ni ti an re chuaka chu mai ba ka an pian kum le thla ani thlenga a in an tak zel awang chuan magan thile a
mase enga awak ngai lovin an ti chun zom zel anu dewa pona heilia chuan eni chuan anu melan dan te chu azot vel mai maya heli chuan anu mel atak ngeya ala mulo thu soin apa in athala gero apek thu soya magdeu main eni po chuan apa ala mubik lo mase apa thalak po thler chop chu akol thu soi vele a chutiang bokin heli thala kol po chu po thler chop ve tho ni in an han en chia chu nu le pa thu mun an lo nei reng ti an theta a loket in ang chia an nei ti hre chuak bokin in thlel takin an in kwa tangal chumi zan chuan an nu le pa te chanchin chu an soi zom char chara an in chen nuwa in nei le an tummi alo te chu magan ti thu soin heli chuan ngai dan tha deu anei thu te chu asoi chuak ta a an mani in ve let lovin heli chu an nu Elizabeth ne na leta eni chu an pa ne ka ne na le turin rodna asiama heli chuan an nu mel mu ve achak tak zet to wang ni in eni po in apa mel chu a mu chak ve tho boka chu wangin heli rodna chu tha ati hle chu mai ba ka heli chuan an nu le pa te omdun tir na chance thatak ni do ni na sia a achan chu ramshan ve oman ni awangin an fa te an inthleng le don huna chuan an in mu nge ngai dona chu arwa manna chu thil risky tak ni ma se eni po chuan tha alo ti pui hle ani chumi zan la chang chuan an nu le pa te chanchin chu chip chiar taka in thil tonin an mi zia ve le an thil chin than te chu akipakoin an inzir tir tona heli chu samto yani awang le beng be abe thina wangin ama anga alan theinan eni chuan asamatana abeng chu verin heli beng be chu abe tabokani chuti lain heli po in eni British accent chu azir ngal chara ama enkol tu annu Elizabeth mai baka an bula cheng ve apu le Martina te mizia thleng chuan azir chiang ta vekani summer kema kariat hunan mandun chung chuan an chanchin tam tak chu an inria ton sak to a kema changa an chwa nuwa po aru ka inbiak ton reng chu tumin an nu le pa te thudik tak shila an omna an inthleng le hun tur chu ngun taka ngai to a uluk taka ani thlan chu an tum boka achan chu an nu le pa te chu in mu tir nge an tumani ti chuan heli chu eni anga omin airport a chuan Martinan phur takin alo muaka heli chuan eni le Martina te inchi baidan alo thiam man veka wangin Martina chuan rinhlel na engma anei lem lova mase asam lo toy ta daya mu chuan adang lam thu suin heli chuan hairstyle dang put ve china du ni in a soi ve mai bok inan thlen chuan heli chuan anu mel mu hlan mol chu angak lela in chunga lu rual chuan hoikwal ngal roin apu chu le khabu cherna room a chuan avahmu a chu vele apu lampan chuan rang taka watlanin nge takin an in kwa anga i hle thu chu a ril cham chi mayani chuti lai tak chuan Elizabethin afanu chu hlim takin aron awa heli in anu mela muchia chu kwa ngalin ami tui chu aron luang ngal zoi maya amu chakna a reito zia asoi chuan Elizabeth maktilu tuk chuan thil diklawa omlo chu azot taringot maya tin afanu sam toy ta thut le bengbe abe amu chuan in me ati thu te chu shelin heli chuan thil thar ti ve chin adu wang ni ena soiwata annu fa summer kem nom zia te an soidun nak lai tak chuan an phone chu aron ria chuta Elizabeth chuan heli chu na a azui du le du lo azota heli chu alo phur ngangmai Elizabeth dor an vatlen chuan heli chuan anu chu fashion designer ani ti te chu a thara doramo cornal zet mai lo in khaya mu chuan anu chu ama design ani le ni lawa zota Elizabethin ani ngei thuwa achan chuan heli chuan anu thiam na chu ro puya ti hle a chuang hle ani ti chuan amo kor design fakna photoshoot a chuan Elizabethin afanu chu atil tir vezela heli chuan nuamati in ahlim hle an hokonga chuan heli in anu chu apa chanchin azot chanta a chutianga apa chanchin azot deu thu chu Elizabeth chuan makati angring hle a chuta heli in apa nena an inton dan le
engwanga in kalsan nge an ni ti tia zo le chuan Elizabeth po chuan hun an in pek tok lo wang ni in a soi maya Hailey in azo thuk zel po chuan Elizabeth chuan afanu in apa chanchin azo hun chu engtik nia emu chuan ala thleng ngei don ti a hriat lok veka wangin Hailey hriat du ang te chu do thei takin a chang zelani chuti lain eni po chuan California lo thleng ve to a apa ni kan airport a lo ngakin eni in apa amu ve ta chu a hlim hle a nget taka in ko in an in lampanin an tlan le ta ni chutia an in lampana an tlan mek lai chuan nikan afanu thu soidan te chu a in thlak deuh thu ti thathiamin eni chuan thil dang lam wakan i lo thu le ke machanga azirani thu in a chang maya chuta nika chuan eni in a thu soi to papiang maya patia a ko ngal zel chu a chana zota atira eni chuan hunrei tak chung patia ko wachak thin zia te chu a soya ma se a thu soi chu siam rem le vatin kema kariat zet an omawanga patia ko ule achak to thu de chu a soi ta daya nikapo chuan nuiza thlaka ti in relote a in chu an thleng ve ta a chuta in chunga tang chuan an ompui chesi churon tlan chuakin eni chu alo ngai to hle a ma se amezia chu zoi oideu thuta a hria thu te chu soi chuakin eni chu danglam ta deuh hleka a hria thu le engche ange ti ero a soi mai theilo thu te chu a soya chuta Hailey uingai nat min eni alo bo wak mai chu chesi chuan makati hle a ma se eni chu asam te kata landang lam atum na sat awangin a ui chuan alo haide unni in angai ve mai ani in chunga an omlai chuan nikan eni chu abung ro a inda fel zo nuwa tu emmo mutura adu thuwa shila chuta eni in pon lam a han in chuan apa bula mei che pakhat lo nui vel hor hi a mu a chesi a han zo chian chuan chesi chuan chunu ming chu Meredith ani thu soin publicist ani thule apa in a company ti mason nana a royani thu te chu asoya nima sela Meredith chuan nika chu a chaina sa theile nia soin thil tum thalo taka neyang ti chu alo hlau ruang reng hle ni ti chuan nikan eni chu Meredith ne na in mel hria tir ta a eni chuan Meredith chu ti zam tum na sa hle ma se Meredith chuan enga ma angai lova chuta apa akal sun chi atia eni chuan apa in bel nu anga aziale Meredith chu adu tak tak lo ni te ina soi khum ta chiam maya Meredith chuan eni thil tum chu she thiamin a thu soi chu a hodu lovani zana chuan eni in Hailey akol ngal wata Hailey po chu an thom no da na chuan biruwatin eni chuan apa le Meredith te chanchin chu a shil ta veka an ro manna chu an kalpui watanga I thuwa shilani lelama Hailey ero chuan anu chu a hrechiang tan ve don cha unia soin hunalama mo thuwa soya eni in minatum viau chung po chuan Hailey chuan signal a thadlo thu soin kol chu ati top ta dayani a chua arwalin anu apule Martina te chuan an lo nga greng ti a mua chu vele Hailey chuan dot soiwatin aru kami biak chu kema athil zir thar pakhat ni in a soya oi omlo viau ma se a chung te po chuan an zo chun zombik lem lovani chuti lain chesi po chuan eni in rukin mi abia ti chu alo hre chuak ve thawa ma se eni chuan lam thatak asiam theya wangin engthil dang ma azo chun zombik lo tlailama chuan eni chu apa in a na thona hmuna a hruai ve a chuta chuan eni in apa chu anu chanchin zo thutin nika chu a thong angreng hle a ma se anu chanchin a soi chwa deuh thu chan zo atum lai tak chuan Meredith chu a assistant Richard anen chuan an ron thleng ve chi a Meredith in nika hnena chuan an in nei tur chungchang chu eini a hril to le to lo azota ma se nika chuan ala hril lo thule mong changa soi chwa atum thu in a changani ti chuan Meredith in nika chu lunch e huna an in mule tur thu shilin Richard anen chuan kalle mayan tuma chuta nikan a hriat phak lo vel tur hian Meredith chu Richard abula chuan anghal borbura nikanena an in nei zo vele eni chu boarding school a da ngala tum thu asoyani chu mai baka Richard chu Meredith assistant satlia mayani lova apasal ni in
nika rosum chu ruksak vek tumin ruahman na an lo siam dunani nabana nikan eni chu an grab huana ashwaya chuta chuan mere diti chungchang chu soi chhuakin engtiangin nge angai azota mase eni chuan engai dan ma anei lo thu soin lungoi lo dewin alet ngal dayani in chunga alu rwal chuan ama le ama chu in bia in anu le pa ti in remtir le tuma ruahman na an siam mek chu mere diti chuan ati chevek don ni in asoya chuta a beiseilohtaka chesi chu alo omve renga athu soite chu lo shevekin in soi fia tur ati chuan eni chuan heili ani lo thu chu a soita a chu vele chesi chu lungche takin a chap ngal zoi zoya eni chu akwa ngal chuti lai tak chuan ni kapo chu arun thleng ve ngala chesi chapa mu chuan makati in achana zo chuan chesi chuan engma ani lo thu a soi tlata ti chuan eni eitur siam sak tura akalson hlan chuan nikan eni chu mere ti nupuyan nei atum thu chu a hrilta a eni thin rim lutuk chu friends in a ang ta chiam mai apa makti me lutuka mu vele kema azir thawani thu a soile wata ti chuan apa chu mere ti anei theilo thu shilin in chunga tang chuan atlan chuak ta dayani revak lo nuwa mere ti po chu aron thleng ve ngala nikan an in nei tur chungchang chu eni in apompui vak lo thuwa soi chuan mere ti chuan ama ange in minatum tur thuwa shila ma se eni awa mu chuan apa in ahmangai lo thuwa shil thin te chu angei hle a ami zedik tak shetu eni bula chuan thatak anga lander vel te chu atum boy peilovani eni chuan mere ti chu apa poisa chau adu ni ena soya chuta mere ti thin rim lutuk chuan engma in adan theilo thu suin apa kalsan tir phe chutum boy to lo turin eni chu avau zui hlak bok chumini vek chuan eni in heli chu fix mangin thuwa thona a omna lama thil thleng mek chu a that lo thuwa soyani chu athu thon lo muma satu chu martina ani a athu inziak chu a hria thiam lo awangin bollo emoti in payatuma ma se heli chuan lo muman hlavin eni kol tur chuan a chuak tangal eni chuan thil engkim chu shil fe in an pa ni kan nupuyan nei ma ngein an nu Elizabeth chu an ruahman na shilwa turin atia chu vele heili po chuan alo shil ngal tur thu soin kol chu an da zui ta ni ma se phone bu ta changa a chuak cha chu pona apu alo ding reng maya heili le eni te in biak na alo ngai thlak ve ka wangin heili chu thil omzia soifia turin atia ti chuan heili po in engkim shilvekin zana chuan apu in heili chu atlai ma ngeya anu shilve vaturin afuya ti chuan heili po chuan ngamwak lo chungin anu chu thudik tak ashil tavekani Elizabeth chu athushia chuan a thong hle a nima sela kumtam tak nuwa heili a mule thei chu ahlimin nikanena an inchen khan an fa te chu kolandu ve ve awangin heili te unaute chu an chen chang tani heili in anu nena chuan apa in muadu thu soin California pana an chu awatangai thu ashila Elizabeth chu azam runga hle athum no apek lai te chuan hak tur thlangina buai hle a nika chu ala mangai erenga wangin an inhmuchhuna chuan nal takalana du ani ti chuan atu ka London chu an chua santa a hotel changkang taka thlengin chuta chuan nikale merediti te po chu an lo omve a an ni ero an in ne na mun tur ngai ven an ni thung chuta Elizabethin an room tour azon nalama chuan nikale merediti te chu a hmufu ta hlau maya nikan mu alo be sei ve reng lo ti a hria chuan heili chu azong ngal ma se chesi le eni te chu a hmu zui vele ngala chu vele nikanen an inhmu theinan a fa te chuan ruahman na an siam ti te chu hrethiamin alung oi lo hle heili le eni te po chu an inpuang ta a an pa in merediti an ilo nan an nu chu mutura an du thuan soi chuan Elizabeth chu a hnual vek to a an pa chu an ma ni thlak thleng le tura ron kalani thu shil turin ati zui ta makani chumi hnu chuan aril ru ti thoveng turin restaurant a akala
chuta chuan Meredith po chu lo kal ve in Elizabeth chu milar homo kor design tu ani ti alo she ngal chata ti pui ngal char charin amo kor design sak tur te chuan angen lom loma Elizabeth po chuan tunge ani shelovin angen na chu alo pom sak ve top mayani chumitlai chuan nikan Elizabeth om thua shiata wangin hotel a chuan azong ngal char chara ahman mo lutuk chu pula tlapalin aron chua le rual che chuan Elizabeth nen chuan an inhmufuta a thutam an soi ma in Hailey le ani te chuan summer ke ma changa an inhmu chua thule adira changa ruwa manna an siam dan zong zong te chu an soi ta veka chuta Elizabeth chuan nikanena in biak na hun an nei theinan hun thol pelok turin an fa te chu angen chutia nikanen chawa an omhnu chuan an lai dun vel le a mase an ti man ma in Meredith aron langta lol mai apasal hwal le amo kor design tu tur lo thudu na mu chuan a thong hle a nikan thil omzia a soifia man ma chuan Hailey le ani te churun lang le in Phir an ni thu Meredith chu an shil chuta Elizabeth chu an nu ani thu an han soi phei chuan Meredith chu a thin rim ru hle a mase poitilo ang takalan chu atum sham shamani chumi zan chuan Hailey le ani te chuan an nu le pa te in mu masak na bera chuan dinner an lo buat sai saka Elizabeth in engtin nge chu tiang te chu an ti thei zok a han zo chuan Hailey te unau chuan an pu in a pui thu an soi reunion dinner an kil duna chang chuan nikale Elizabeth te chu an la indu ton hle ti a mu theya chuta nikan Elizabeth chu engwanga kalsan nge ani azo chuan Elizabeth chuan aruk tak chuan nikan lo dang sela alo beise ruk le thuwa soya mase khadi hun lai khan nikan alo she thiam bik tlat lovani Elizabeth chuan hun kal to ani thule omzia om to lo thuwa soya tuna chuan nikan midanga nei to awangin an pahnia omdun lelam chu thengil wat a that thuwa soyani atuka chuan nikale Elizabeth te chuan hotel chua sana intrenzai rel antum le ta a nima sela Hailey le ani te chuan chung kwa anga camping trip an nei phot lo chuan ho an du lo thu an soi tatlat maya an nu le pa te po chuan du thlan tur dang an nei lo ti sha in camping trip nei chu an rem di saktani nima sela an chwa don hnaya Elizabeth chuan Meredith zok chukal turin ati a Hailey le ani te chu an lom lo hle mase Elizabeth chuan Meredith chu nikanen in nei tur zok an ni awangin akal chu thil tha zok tur ani thuwa soya nikapo chu zalo dewin alo nuiliam verungot ani chuta camping trip chu Meredith tan chuan shem hun ani rungot maya Hailey te unau chuan ti thin rim phe chu tumin kongsang shangin an ti buaya zan khat phei chu amut hillaya amut na chopa dila anda awangin atuka athin rim lutuk chu a ang na samaya nika chu amma le afa ti a chuan du thlang turin a shil ta top maya nikala chuan olsam takin afa te chu alo thlang ngal saka Meredith thin rim lutuk chu a honal nal mayani ti chuan nikale afa te po chu len ve ngalin zana chuan nikan Elizabeth chu basement a kautla a hlim taka omdun le adu thu chu shilin Elizabeth ero chuan alo nar thung atuk zinga Elizabeth le ani te chu London a an kirle a mase in chung an lu chia chu Hailey alo omreng to Elizabeth chu a thong hle a chuta Hailey chuan apanin thlona chuak masaber an buk ve ngal thu soin nika chu aron lang ve ngala chuta Elizabeth chuan an inkalsan la ya thilthleng athin lungtina em tu chu chap chungina soi chuak ta veka nika chuan uluk ta kalo ngai thlak sakin ati swal ngai chu ti swal non le atum to lo thu asoya Elizabeth chu angai thin le thu shil bokin chan non le chu atum to lovani Hailey le ani te chu anthil tuma hlotlin ta ka wangin an hlim hle maya ti chuan ni relo te hnuwa nikale Elizabeth te chu hlim taka omdun kum khwa to turin an in nei chale ta ani